Thisen ka pek hmasak ber hi 2001 July ni 31 ka birthday ni tak a ni a. Tichuan kum 22 a liam ta a, ka pek hmasak ber tum atangin tunah hian vawi 62 ka pek ve tawh a ni. Thisen hi ka hma mi sawi ang khan thisen ka pek avang hian Ka taksa harsatna a thlen ka hre lo va, a tha lo zawnga han ngaih bel tur awm hi ka hre lo va, chuvang chuan thisen pek hi mithiam te, doctor te sawi ang taka kan pek chuan mihring hrisel tan a hlauhawm lo a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. TKP, hei Baptist lam kan ni a, TKP a kan inhman tirh ve hian, Kan hruaitute kha a hming pakhat han sawi la, tuna AVBD a kan President Pu Sila Nunema te hi kan hruaitute an ni a. Tin, khati hun laia MSEX a Project Director kan upa tho upa Doctor Eric Zomawia te, tin a nupui Doctor Lily Blood Bank ah a lo awm bawk a. Anni ho kha thisen pek lama hma la hmasatute kha an ni a. Ih chung avang te chuan TKP ang khan blood donation camp te kha an buatsaih thin a, chu chu ka pek tan na ni tih kha kan sawi duh a ni. Ih tun thleng pawh hian a kohhran hrang hrang thalai te leh NGO pawl hrang hrang te tin school college te pawhin blood donation camp hi kan buatsaih thin a, tunah phei chuan calendar te siamin mumal takin kan kalpui chho ta hi a lawmawm hle in ka hria a, hei hi chhunzawm zel chu tlak niin ka hria a, keipawh chung atanga pe tan chu ka ni ka tih kha. Chuvang chuan kan naute, naupang zawkte tana thisen an pek theihna tur atana platform pawimawh tak a ni. Vawi khatah kan pe tam viau lo a nih pawhin ih a pe thei turte tana kawng kan hawnna tangkai tak mai a ni a, regular blood donor an nih theihna tur atana step hmasa niin ka hria a, chuvang chuan hemi kawngah hian hma la zel ila tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan dawt leh kan sawi duh chu vawi 62 thisen ka pekah hian replacement hi vawi hnih a ni a, a bak vawi 60 hi chu voluntary a ka pek vek a ni. Chutah chuan voluntary a thisen ka pekna chhan hi kawng hnih tawi tein kan sawi duh a. Pakhatna chuan kum 2002 ah khan kan unaunu Katezen fapa naupang hi a dam lo va, thih ngamin a na a ti teh ang. Tichuan thisen pek a ngai an rawn ti a, kei pawh chu thisen pe turin ka kal a. Khang hun lai khan tun ang hian dah that kha a ni lem lo nge ka hre chiah lo, an dah that ho nge ni ka hre lo va. Kan thisen pek ngei kha kan sakah te kan dah lum a ti khan kan tia kan damdawi a eng a ni a dawngtu tur te hnenah khan keimahni khan kan keng a ni chumi tum pawh chuan kan zak hnuaiah te kan dah lum a ti hian kan ti a i tikhan kan pe zo kha kan zuk kal a kan pe helai civil hospital a awm hi a ni a an khai eng engzah nge an pek tak pawh kha ka hre ta lo a rei ta deuh lek a. Tichuan, a thisen an han pe zo a tuk atang kha chuan hmuh theih khawpin a tha chak a ni, thla dam lo kha. Tichuan, ni hnih ni thum hnuah phei chuan damdawiin atangin a chhuak thei ta hial a. E, a damdawi ei te pawh a ni tho vang a, mahse thisen kan pekna atanga khati khawpa a tha chak kan hmuh khan min ti phur em em mai a. Heti khawpa damlo mamawhtuten thisen an thatpui chuan engati nge ka pek zel lovang tih kha keimah leh keimah ka infui a ni. Chuvang chuan vawiin ni thleng hian phur takin thisen hi ka pe chhunzawm ta a ni tih kha point khat a ni sela. A pahnihna chuan thufingte bung 11 chang 25 ah khan tui leh thintu chuan mahni pawh a inlei a ni tih kan hmu a. Hei hi blood donation thisen pek chungchangah pawh hian a dikin ka hria, a rin a thleng dik viauin ka hria a ni. Thisen kan pek hian a mamawhtu damlo te chauhah malsawmna damna thleng lovin a petu te ah pawh hian a thleng tlat thin hian ka hria a, hlimna leh lungawi veng vengna hi sawi chhuah thiam si lo hi thisen kan pek zawh hian kan nei tlat thin hi a ni. Hei hi a hlu hian ka hria a. Thisen pe zo blood bank atanga chhuak thinrim viau ka hre ngai lo. Insual ngam khawpa thinrim kha ka hre ngai lo. Thinlungah hian lawmna, thisen pe thei a kan awm lawmna thinlung kha a awm thin a, chu ringawt pawh chu a hluin ka hria a, thisen pekna tlak ni hian ka hria a, chuvang chuan vawiin ni thleng hian thisen hi ka pe zel a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan ah hei ah naupang zawk te school naupang tam tak kan awm a, fuihna point pathum kan sawi ve leh duh a. I thisen ah pe thin tawh engemaw zatin awm ka ring a, i thisen petute hian a bik takin voluntary a thisen petute hian voluntary blood donors card hi i ngai pawimawh ang u tih kha kan sawi duh a ni. Kei chu ka pek tir atangin voluntary blood donation card hi ka maintain a, ka vawng a, tunah hian bu thumna ka hmang ve mek a, i a bu thumna hi a zo tep tawh a. I replacement a vawi hnih ka pek pawh kha blood bank lama thawktu ten ziak tel ang a serial number ah hian an ti a, a serial number ah hian min pun sak a, tun thleng hian hei hi ka pek tir atangin ka la vawng reng a ni, vawi 62 ka pe tawh a, chuvang chuan i hei hi i vawng zel ang u tih kha kan fuih duh cheu a, kan chah duh cheu ni. La pe lo te phei chuan in pe ti ula, pe tawh te pawhin neih dan ngaihtuah rawh u. Tichuan, mi in vawi 70 ang a ni, vawi 30 ka pe tawh tih te in awihsak ngawt te hi har dawn e tunlaiah chuan. Chuvang chuan a proof na tha tak kha a ni ve pah a maw hei hi a tha riau a ni. Tin. Hetah hian hei tunah chuan a pawl hi ka nei tawh a, a hma chuan a var hi ni thin a, a pawlah phei chuan Regular Voluntary Blood Donors Card tih a ni tawh a, a varah hi chuan Voluntary Blood Donors Card tih ringawt a ni a. Tah hian donors te tana hamthatna point pathum tha deuh deuh a inziak ve a ni. Chu chu a tangkai a tha khawp mai an chhiar ang a tawi te te nia. Voluntary blood donors te chuan thisen an mamawh ve hunah replacement ngai lo tura ngaih pawimawh hmasak an ni ang. Pawimawh tak a ni, mamawh thut thei ve reng kan ni. Kei pawh tum khat chu chutiang chuan pek ngai thut thutin ka awm tawh malaria vangin tangkai deuh tur a ni. Pahnihna chuan regular blood donor te chuan in line ngai lovin OPD card Anmahni tan an la thei ang. Engte phei chu Civil Hospital ah chuan tangkai tak a nia aw. Kal tlai deuh phei chuan hma ah mi za chuang an lo intlar thin a, intlar ngai lo a lak theih te chu thil tha tak a ni. Point pathumna chuan thisen point 40 pe chin te tan chuan Bronze Card dawn an dawn hmangin Civil Hospital tinah Free Gate Pass an nei ang. Hengte pawh hi damlo kan nan an tangkai lutuk. An strict tawh ropui bawk sia maw tunah hian chuvang chuan khang ham thatna tha tak tak te kha regular blood donor te hian kan nei ni tih kha kan sawi ri duh a, chuvang chuan card hi maintain ang u tih kha kan sawm duh cheu ni. Tin a dawt leh chuan mi hrisel tha pangngai chuan ah thla thum danah thisen kan pe thei a, hei hi ngai pawimawh ang u tih kan chah ve leh duh cheu ni. Mi thenkhat chuan. Pek tam duh avang te leh mamawh tak an awm avangin kan pek thla thum tlin hma a pe mai thin te hi kan awmin ka hria a, hei hi pek tam duh chuan a pawi. Tin, nakin hnuah mithiam zawk ten a tha lo ve an tih tih luih hi kan taksa a harsatna a thlen thei. Chuvang chuan thla thum dan lai hi i ngai pawimawh ang u, thisen pe thin tu te hian tih kha kan sawi duh a ni. Kum khatah hian thla thum dana kan pek chuan vawi li kan pe thei a, tun kum liam ta kum thum kum li chhung hi kum tin vawi li ka pe thei a, chu chu ka van neihna em em niin ka hria kan sawi lang duh a ni vawi neih hian. Tin, a dawt leh chuan donation camp, Kohhran Thalai emaw, yma leh pawl dang emaw, school emaw, In an huai hawt ah chauh hian thisen hi pe lo ang u. Blood donor te hian hei hi kan hmasawnna tur niin ka hria a, mahni a blood bank kalna chang i hria ang u tih hi kan sawm duh cheu ni ka thisen pek pui thin te u. I mahni chauh pawha pekna chang blood bank panna chang hria ang u tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan a tawp berah chuan Pathian khawngaihna thisen pe zel thei tura hriselna tha ka neih phawt chuan thisen hi la pek zel ka tum a, ka hma mi sawi ang khan Centurion Donor nih ngei hi ka tum a ni, ka lawm e.